Vawiin chu buh buh tuh turin kan rawn kal a, buh tuh runpui kan nei dawn a hei. He thlam hi a te fel kher khawr khawp mai a. Hei buh tuh tur ho pawh saw an tlan lut lut mai hei kan kal zel anga keini hian kan lo kan la thleng lo va lunglen thlak riai riai hle mai chep chep an hram a hek hei chep chep hram nen. Chu an hram thliai thliai lam chu a lunglen thlak khawp mai hei. He thlam khat kan thleng leh dawn e a nuam leh hle mai helai kawng te chu van zau tha reuh ve. Hei bike pawh tam ngang mai hei he khai a buru hle mai vawiin hi buh tur runpui tur a ni a hei thlam aw heta pawh khi buh tuh tur tho a mai a rawn tlan ve leh hi hei khawvel hi changkang tawh a hla deuh deuh a lo kal nei a tiang hei ngir khup mai bike ringawt pawh hi. Pahnih pali paruk pariat pakua awm a chuan hei a intlar ve thut mai i kha hi thlam chu mak vin a ti nge a zah ve a chung an chi a zah ve an chih lo va awi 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 thlam chhe lutuk a mak em em ve lam ruai tur thiannu in lam ruai dawn a ni hi hei ti hian le buh tu tur hi hei ka lawm pa tur a nia ka lawm pa tur hei hi nep viau mai thei a ni aw ka rawih pa tur. Ka lawm pa, lawm pa lawm a dik zawk alawm. Aw. Saw lamah hla lutuk a, helama kal na chu maw. He vawiin a buh tuhna tur vel ni. A lunglen thlak riai riai hle mai. Mahriak te sui lunglen. E khai khulai khu thlam a lo awm a ni khaw va nuam dawn diai diai enge khu khuan an zawn eng ti a nuam dawn hle mai a e khai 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 le aw. Tap in chep dawn em ni? Aw khu tap an chep dawn nih khu. Khu tap an chep dawn. Hetiang hi tap chhe dan a lo ni reng a ni maw? Tikhan lei kha in lai anga heta in in suan chho dawn tihna a mi? E khai chuma nuni leh pi thani an ni hei hi khu te khu kan kan thlen hma hma in bul lo tu leh hman tawh a ni khu khu kan ri te khu hei e khai an nupa in an tua a che pangai theuh in an chek tun kum hi mau ṭhing tam kum kha a ni a tam tak hi chuan buhin tuh vak dawn lo a tam tak hi chuan kha deuh deuhin kan tuh dawn a a chhan chu aaa buh thar loh hlauh te pawh kha a hlauhawm ve a a thlawnin kan ti mai mai tih te pawh a hlauhawm a chuvang chu kan ti dawn a ni. Hei buh kan tuh dawn a kan buh tuh tur buh chi a sem a ni a khai vawiin chu che hle teng chawhma in kei thum vel duh hman hram ka tum anga chawhma kei thum ka duh chuan kg ruk. Ka tu hma langa pui dawn e aw hei an hotu pa ber a ni ma ma chhete a ni. Tam thei ang ber a tam a ni chu tam thei ang ber a vek ila dik a ni mai. Lo riat. Lo riat rawh. Chu pawh la tlem ang. Mahni ah. Lo kua. Aw. Bu chi ka rem lo kei chu. Ka rem theih lo. Saw saw thlai chi a ni. Thung ana. Ka ching thin kei chu. Hei ketli. Ram ketli a nia. A bal nanga marawh chu a chhung hi tui ve duk riau. Tihian bung turin kan kal a, a then khu lamah khawn an kal khu. A thenin khu ta khu bun tu a. Chep chep hram vel chu lung a ti leng rai rai hle mai khu. Aw aw le khu an tuh zet zet mai nupa in in lo hi kang tha khawp mai zau lo pawh khu kang tha deuh a nih khu. Hei hi Zopa buh tur dik tak a ni he hei ti hianin hei hi chu thiam vak lo a che rual a thlak hi thiam vak lo a mai buh chi te hi kan han tur zauh a tihianin a inpe leh liam liam thin a hei helai hi kan la ngah riau mai helai per chho zawng zawng hi tur kan la ngai a hei pathum kan nia vawiin hianin kg ruk kg sarih. Kg riat vel kan tu dawn ni. Khu khu kan tu tawh zawng zawng a ni. Zau ve khawp mai kan tu tawh zawng zawng khu. Chawhma khan buh tuah min phur duh a ka la hman lova dik chiah chuan ka rawn la thei lo a ni. Tunah hianin eh hei kan nu a nia saw saw kan nau kan unau zing naupang ber a ni a hei kan tu thin a. Kan nu hian tihian video mi lo lak a ka inkalh lo tawh ang e. Aw kal e. Ani hi chau deuh a a ti nup mai a khawngaih thlak em mai video in lo la se la kan tuh cheu zet zet mai le aw engemaw hmel a tluk nghal deuh ti nghal a hei engemaw hma tluk hi chu buaithlak a ni ka tuthlawh hman kha a fawng a than zel a ti ngei awm lo a hei hi zopa buh tuh dan din te ka ni hian tin kan tia ten hian Chei rualin kan thlak zauh zauh mai a ni hian hei hian eng ang pawh sang mahse a ta dik em em rawn kal zel rawh la vak lo khan la la maw hian eng ang pawh sang mahse cheh zawng hian ti hian kan tet hian hei chei rualin tin kan tet thlak ta nalh nalh mai a ni helai mau hian min lo ti buai deuh a hei hian chak na hei lo hian kan in. Hetiang chu hmang erawh chuan ni chinah kan sawi tawh ang. Ka tuthlawh hman kha chhir tuk a, a thli a chhiat loh hman tir a. Zopa buh tur dik tak hei hian tiang rualin sang deuh atang pawn thil thlak chet chet phei ni hian hian an thlak chet chet zel mai ni hian aw hian hei a tla a tla dik em em mai ni hian kha kha zopa buh tur dik tak a ni. Thil thawt hian a harsa thin a, thil thawt loh chuanin sang deuh atang pawhin ti mai tlatin a tha zeuh zeuh mai a thian. Khan khan ti hei buh tupa hi chuan chang te kan kham thin a, a chhan chu nakinah tluk palh te a hlauh awm a, tluk palh danah khanin chang te kan kham dip dip zel a ni. Pachiang kuang lo deuh chuan an kham an kham vak ngai lo va, keini hian pachiang kuang deuh hian kan kham ang e. Hian hetah an kawt thla leh dawn ni. pangngai nih kha. Kan tang ve lo kan tuh dan pangngai tuh zet zet mai ni hian. A bi em em pawh i en a ngai lo tiang kan zek a kan thlak veih veih zel mai ni. Tiang aw he thian pa pawh tang a nia a rawn bei rem rem mai. Tin Zopa tan chuan hrisel te i har a, kan hnathawh nei khuh em em mai tikhan a hahthlak ve em em a ni. Hei ka hnathawh chhia kha a ni nakinah vawng chho daih ngai kawngah hian vawng chho daih ang. En en chhan pa vak pawh ngai lo hianin an thlak dik zet zet mai a ni ha khanin en chhan pa vak pawh ngai lo hei lai hi hma alo ni leh daih tawh tikhan hei kan dawm chho ang a helai buivung hi buh tur nan kan hmang lo vang a chhan chu buivung chu tha tak tak thei lo va. Kan tuh lovang. Hei hla deuh hla deuh deuh tang pan te kan vawm kan vawm lut chat chat zel mai ni. Hmm. Hian an vawm lut siat. A sir zawng in pawh ni se, a phei zawng pawh ni se, a hma zawng pawh ni se kan vawm lut chat chat thei zel mai ni. Hei hian maw hian hei hian lut chat chat zel mai hei. A hlawm hi buh hi fang sarih te fang riat te kan tia hlawm thla nalh nalh zel mai ni hei hian hian hei aw tun kum hi thing tam kum a ni a. Marawh chu thlai hmun ringawt siam a han tih kha kan hreh deuh va, buh kan ching ve tho ta a nih hi. Hianin kan la zo lo deuh va, darkar chan ve vel kan hmu leh chu kan zo mai ang. Hei lo hei, sir zawng pawh siam hma zawng pawh siam lut zet zet mai ni. Ka tui duh lo a ka pan chu ka thiam. Tin kawng hi rawn chhuah phawt sela kawng chak hi chu rakin ah kan vei leh ang. Kei chu helamah ka then tha dawn ta a ni. Umm tikhan ka lamah khan ka then tha zel dawn. A awiah chuanin kal chak te hi har ve a. A ko tlang lamah awm hi chu pawi lo, khawpui a rik khan a lum thlam lut a maw? Val hi khaw in tang tak tak teh ang, zo kai ter te kan ni lawm ni, khaw in bei tak tak mai dang aw, he in bei tak tak mai dang eu, ka tluk chhelh phet phet mai chu le. He khai val pawh kan val hlei thin em le. Oi lutuk ah chuan a tan tak tak thei loh. Tikhan kawng thang hi chu kan zo a, khulai khu kan thian dawn a ni, khulai hnim khu. Khulai hnawk khu then a ngai chhan chu a hnawk khuan a rawn thli in a rawn ti lut a kan thian anga kan tuh leh ang hal dawn chuan ram a kang ang tih kan hlau bawk si a tichuanin he khai a hahthlak ve khawp mai tunah hianin kan nu in tui ta dawn a tui kan in phawt ang saw lam saw khiah saw lai thlam bul te saw khu lu lu mai eng nge maw an hal ni. Hi ta khi thla tawk a khi zoom lo mai ang zoom chu na fuh thei lo ang e kan zoom chhin ang e. Khawi lai nge hi lai mi khi hi a khuk lu lu khi thlam khi a Heng tui kan in dawn ni kan nu in tui rawn lang a kan in a kan chawl ang meizuk chawlh hmalai chawlh kan tih ang kha a ni. Um thil ngai lo he khai lung a ti leng sawn lai ram te saw a cham dur mai a lung a ti leng hle mai helai hi pangmual a ni a chingit tamna he kan lamah pawh hian chingit leh baibing kan beisei vang va vat kan ni a zo hnathawk te khawsa zia chu tikhan in hre mai ang a buh tu ngat phei chu hritlang miah lo pawhin kan hritlang chawp thei a ni chhan chu khu lutuk hi maw. Kha kei pawh ka hri tlang deuh titih reng mai awle kan han chawl ve phawt ang e hei hi zopa buh tuh nichin khan keimahni kha kan inla a hei kan ri tan ni an nu chu tul leh nghal a aw tikhuanin an nu khu ha a hriat thiam ngai hmeichhia chu hei tiang ai chuanin an chen lutuk thei lo khu an ni pawh sang tak tak atangin a thlak hlawm tha nalh nalh mai a ni tikhuan khur hlir ah khuan a tla maw tin buh tur reh reh chu tuthlawh hi vawi khat kan chu chek ta kan cheh leh kan cheh nawn leh chiah khan a hma a kan chehna chung chiah khan kan chek ta chuti chuan a khur chhung khan a tla duh bik a ni aw a then hi chuan chem ten an chek a a then hi chuanin ehh. Tuthlawh kan hman ang hi an hmang a khaw hrang hrang in in tih dan hi ang a inang lo va hei kan ripa chu pangngai khawp mai hei kawng pawh lo mawng thleng kham thla vek mai hei aw an nupa hian ti hian ṭi hnih hmun vel an enkawl dawn a an lo hi zau ania kan kan entir vang che u hei zau ve tak chuan in lo hi. He khai saw tang nasa mai kan zui lawk teng hepa hi a bur uai mai nichin keimah ka duh ai khan a chak lo zawk kan nu in thla min lak sak a keimah kha min cut thin a ka tuthlawh leh ka ban leh ka kut chiah kha ti lang thin a hei. He khai kal zet zet mai khu a zai pah leh nghal a a hah lo lutuk te hi chiang lutuk a aw a hah thei lo a nih chu hmanah bawng a vul tawh a a bawng vul kha hah lutuk a fanu khanin kan bawng hi thi daih se ka ti ngawt mai tiang ti nge tia pa hah lutuk a ti a pa hah lutuk kha lo khawngaih bawng thi daih tur kha a ti. He khai a chuk zet zet mai he pai a umm an lo hi hei awi tlan nuam tawk mah erawh chu duh ai chuan awi hlek aw hetiang zet zet mai hi ni chep chep te lo hram a lung a ti leng hle mai aw e e e e e khai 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 mi te rawn sung e umm hei ka mak pa nih hi hei tikhuanin. Vei cheh ka ti ang kha khu vei cheh pawh khuanin a lut dik em em mai ni. Aw khu cheh ran hianin khur hi en kher ngai lo a hetia kan cheh kan thlak khan khur zawn kha kan hre em em mai ni. He dar thum tihianin buh in buh kan in tuh zo vek tawh lo. An la zo lo deuh a nih chu he khai in chawl dawn em chawl rawh u a ha thlak ve a in lo hi vaimim te a to tawh em aw to ve tawh a nih chu mahse tun kum kha thal khan a deuh a vaimim hi to chak lo va rual sur khan a rawn to leh mai a. Aw e khai kha kha zo hnathawk awmzia chu ni a zo hnathawk la hmu miah lo te pawhin ang chu ram ar a khuang e aw ram ar khuang hlai khawp mai han khuang leh teh se hetia kan hmuh tur hi ram ar hianin a rawn beisei thin a a khuang leh dawn em. In tu zau khawp mai. A va rawn khuang leh har ve. Vau bul lawkah khuan a rawn kho ang a. Umm ram ar khuang a ni tun a mi a. A tlan lo theih lo vang. A va khuang leh hat ve. A khuang tawh dawn lo niang a rawn hnai lutuk a kan tawng kha a hria niang. Hianin kan haw tawh dawn mawni kan thian ten haw turin min rawn ko tawh a aw kan haw tawh mai dawn a ni khu kan nu te pawh an lo hal ni khu khu mau hnah kha a tam lutuk a he khai ka hah hle mai vawiin chu ka hah a ni ka hah aw heng te hi mau tuai tur a nia la tuai lo a ni hi. Aw hei kan ute pahnih pawn haw chho hnang hnang mai khawngaih thlak hle mai aw aw ka chhungte pawn haw chho hnang hnang mai hnang hnang mai kan hah tlang a ni e he hei lawm awm e. Helai bawk chu nuam khawp mai hei helai hi hei thlam te an la sa mek a thenin hei he lam hi a ding lam len nge a vei lam len ah thlam tha kan en dawn a ni hei vei lam vei lam len hi heng te hi nia a zia riau mai hi a thlam hnihna hi eng nge a zia riau hi ang pawh hi. Aw e khai khu sawh thing chin siam a ni maw e khai hei hi e chi phir bial a thlam chhe ber an tih kha nia chuti lutuk in a chhiat loh hi a hming thang ve lak lawh mai mai ni hi a zia ve tho mai hei aw hei hi aw hei pawh hi nalh deng dawng khawp mai tu thlam nge maw ni ka hre lo va. Helam hi aw khai khi eng nge inziak a thlam chu hei hi ni a hla deuh hlek a ni kan lang a hei chu thlam a ni a aw a thlam chu zia riau a eng nge inziak khi en lawk a ngai. Hui hui run a danglam khawp mai nge hui hui run chu niang le a zia riau mai a hming chu a hmm a sir ber hi chu thlam nge tur nge hei hi tua aw zawmte thlam tur a ni hei tha lo ve khawp mai dir der mai na a nuih zat thlak ve khawp mai a a sak hunah chuan a zia ve mai tur a ngai ang hei hi Pu Liankima thlam a ni a a dawt leh hi Pu Lalthana thlam a ni a a dawt leh hi tunge aw sawma hei hi thlam chhiar record kha nia chu ti lutuk a chhiat pawh ka hre lo ve a a chhe lo aw thingpui te kan en dawn ni khi khi lai khi lawng ruai ho a rawn thleng thla leh a aw a rawn bai bai a a lawmawm hle mai he aw khawnge an feh te kan lo zawt ang a a eng amah mai rawn nui tan e aw a hlimawm hle mai khi aw a hlimawm hle mai aw. Khawngaih in feh le. Pu Chhuanmawia te a. E khai. In lawm dual dual mai ni maw? A nuam dawn hle mai. An ni hi lir theiin an haw dawn a, no khat vel tuh a la ngai a, an nupa in kan haw san a nih hi lawm ten. E chu chu an zo dawn a. E kha a that hlauh chu. Hei Sangi i lawm ve mi? E a lawi. Like comment tih kha duh a lo tih tir la. Like comment han ti lawk la. Aw e lawm awm e. Hei hi a thlam hi a tha reu mai a. Hei hi helai thlam hi hui hui thlam a ni bawk a. Hui hui hi ngawi rawh u hui hui hi. Hei a satupa ka ni hi keimah hi. Aw satupa maw? E lawmawm hle mai kha i thlam pawh nalh khawp mai a. Hei riah nan pawh tlak a kum hnih thum vel han awm nan pawh tlak a ni. I thlam sak na hianin thaeng zat vel ngei se lang. E thasawm panga vel chu ni ve ang. Thasawm panga vel a e lawmawm hle mai. A nih leh i thenawm pa thlam a hui hui run tih hi enge awmzia? E an hrethiam lo chu aw hui hui lawm a nih chu aw a nei tupa in maw a nei tupa tar a mi e ni tak chu aw aw a thlam chhung hi kan lut chhin hrim hrim ang e a nuam em mai hei thawng a theng thaw nuam si a aw sawhthing lin tur te an dah a aw hei He tha aw kalphung thar chhawr tum bungbel dahna te pawh siam fel thlip thlep khawp mai hei hel hei pachiang kuang ve tak chu ni aw pachiang kuang ve tak chu ni dawn nih hi tin chau em chau lo ve aw chau lo ni chu hei chu a chau lo ang sen suah ngo suah mai hei aw sangin ai chau em chau lo ve aw sawmi lang Chau lo a mahse kawng a kham. Nia kawng a kham ve duh em a ni. A lawm awm e. Aw. E tunah hian haw turin ka inbuatsaih a. Tah sawn thingpui a awm a thingpui kan inlawk dawn a ni. Aw. Tin kan haw dawn a. Hei kan la tuh zo lo deuh a. Engzah nge tuh in tuh ang buh zawng zawng hi? A vai khan engzah nge? Hei 33 pawh E tin chuang zan a ni maw? Kawng lawng la tuh dawn bawk. E lawm awm e. A nih leh ngaw rawh lawk aw. Thing tam te ni dawn a mau tam hi i hla vem. A sawi thei lo. Aw aw. Risk lak vek a ni tiraw? Aw a nih leh hei sawhthing hi i nei tam riau mai a engzah nge i lin dawn le? Ai ne sawhthing chi aw. Engzah nge lin ang? Nangmah hian. E e chu kalphung tharah chuanin hmai lo nasa hle mai maw? A lawmawm e lo hlawhtling ngei ang cheu aw. Ni e tiraw. E lo hlawhtling ngei turin duhsak la kan hlar ang cheu aw. A lek a lawm lutuk e. Aw helai kan thingpui inna turah hian tlem kan lut lawk ang e. Thingpui chu nei maw? E a lawm awm e. Thingpui in lawk ang hmiang. Aw awle tikhanin kan duh tawk anga kan haw dawn a hei a lawmawm hle mai. Min lo thisak tu te chungah lawmthu kan sawi e.